Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Korinth khua a mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pakhatna bung khat atangin chibai bukna leh lawm thusawina Paula Pathian duhzawnga Isua Krista tirhkova koh leh kan unaupa Sosthena chuan Korinth khua a Pathian kohhran ho awm, Krista Isua a tihhran, mi thianghlim ni tura kohte hnenah Ram tina kan Lalpa, anmahni leh keimahni Lalpa, Isua Krista hming lam zawng zawng hnenah nen, Pathian kan Pa leh Lalpa Isua Krista hnen ata khawngaihna leh remna inhnenah awm rawh se. Krista Isua a Pathian khawngaihna inhnena pek avang khan inchung thu-ah Pathian hnenah lawmthu ka hril fo thin. Engkimah, thusawi tinrengah leh hriatna tinrengah amahah chuan tih hausaka in awm thu-ah khan chutiangin Krista thu ka hriattir chu nangmahniah tihngheha a awm kha. Chutichuan, kan Lalpa Isua Krista inlarna nghakin thil pek reng rengah in hlawhtling lo lo ve. Ani chuan kan Lalpa Isua Krista ni ah chuan sawisel bova in awm nan a tawp thlengin a ti nghet bawk ang che u. Pathian, a Fapa Isua Krista kan Lalpa pawlna a ko luttu che u kha a rinawm a ni. Kohhrana inthenna, tin, unaute u, in za in. Thu thuhmun in sawi a, in zinga inthenna reng a awm lohna turin, rilru hmun khat leh ngaihtuahna hmun khata fel taka in inzawm tlat zawkna turin, kan Lalpa Isua Krista hmingin ka ngen a che u, ka unaute u, in chungchang thu chu in zingah inhnialna te a awm tih Chloe chhungte chuan mi hrilh a ni. Hei hi a ni ka tih chu, mitinin kei Paula pawl ka ni, kei zawng Apolova pawl ka ni, kei zawng Kifa pawl ka ni, kei zawng Krista pawl ka ni in tih hlawm hi. Krista chu thenin a awm em ni? Paula chu in aia khen beihin a awm em ni? A nih loh le, Paula hminga baptis-in in awm em ni? Krispa leh Gaia lo chu in zinga mi tumah ka baptis loh che u avangin Pathian hnenah lawmthu ka sawi thin a ni. Chuti lo chuan, mi in keimah hminga baptis in ni emaw an ti dah ang e. Stefana chhungte erawh chu ka baptis bawk. Ka chung lo chu midang ka baptis emaw ka hre lo. Krista chuan baptis turin mi tir si lo. Chanchin tha hril turin mi tir zawk a ni. Thu finga hril lovin, thu finga hril lovin, chuti lo chuan Krista kraws chu engmah lovah an chantir dah ang e. Krista, Pathian thil tih theihna leh finna. Kraws thu chu boral mek te tan chuan atna a ni si a, keini chhandam mek te tan erawh chuan Pathian thil tih theihna a ni zawk e. Mifing finna chu ka ti boral anga, remhre remhriatna chu ka paihthla ang tih ziak a ni si a. Mifing chu khawiah nge? Lehkha ziaktu chu khawiah nge? He khawvela hnialtu chu khawiah nge? Pathianin khawvel finna hi at thlak a ni tih a hriattir lo vem ni? Pathian finna ah chuan khawvelin finna hmanga Pathian an hriat theih loh hnuin thuhril at thlak hmanga a ringtute chhandam chu Pathianin tha a ti hle si a. Judate chuan chhinchhiahna te an phut thin a, Greek te chuan finna an zawng bawk thin a. Keini erawh chuan Krista khenbeh thu kan hril thin a nih hi. Chu chu Judate tan chuan tlukna, Jentail-te tan thu at thlak a ni a, nimahsela, Judate pawh ni sela, Greek-te pawh ni sela, kohte tan zawng Krista, Pathian thil tih theihna leh Pathian finna chu a ni. Pathian atna chu mihring aiin a fing zawk a, Pathian chak lohna pawh chu mihring aiin a chak zawk bawk si a. Unaute u, a kohna che u hi ngaihtuah teh u, tisa lama mifing tam tak te, mi chak tam tak te, Mi tha tam tak te koh an nih loh zia hi. Nimahsela, Pathianin khawvel thil a te chu a thlang zawk a, mifing te chu a ti mual a tih mualpho theihna turin. Tin, Pathianin khawvel thil chak lo te chu a thlang a, thil chak te chu a tih mualpho theihna turin. Tin, khawvel thil chhia leh thil hmuhsit awm te, Thil awm lo te nen lam Pathianin a thlang a, thil awm te chu engmah lova a siam theihna turin. Chutichuan, Pathian hmaah mi tumah an inchhuang thei lovang. Nangni erawh chu ama zarah Krista Isuaah chuan in awm a ni. Ani chu Pathian hnen ata kan tan finnaah siam a ni. Felnaah te, thianghlimnaah te, tlannaah te nen. Chutichuan, an ziak ang khan, a chhuang apiangin Lalpa chhuang rawh se. Bung hnihna, Khenbeh Krista thuhril. Tin, unaute u, kei zawng Pathian thuruk hrilh che u in in hnena ka lo kal lai khan thusawi ropui leh finna ropui nena lo kal ka ni lo. Isua Krista, amah ngei khenbeh a a awm thu chauh lo chu inzingah engmah reng hriat ka tum loh kha. Tin, chak lo leh hlauvin nasa taka khur chungin inzingah ka awm a. Tin, inrinna chu mihring finna a innghat lovin, Pathian thil tih theihna a innghat a a awm theih zawkna turin ka tawng ka chhuak leh ka thuhrilte chu thufinga thlemna thuin a ni lova, thlarau leh thil tih theihna hriattirin a nih zawk kha. Pathian finna. Amaherawh chu, puitlingte zingah chuan thufing zawng kan sawi thin. Nimahsela, he khawvel thufing hi a ni lo. He khawvel roreltu boral turte thufing hi a ni hek lo. Pathian thufing thuruk chu kan sawi zawk thin a ni. Thufing inthup, kan ropuina tura Pathianin khawvel awm hmaah a ruat lawk tawh chu. Chu chu he khawvel roreltute reng reng hian an hre lo. Hria sela chuan ropuina Lalpa chu an kheng bet lo vang. Mit a hmuh ngai loh, beng a hriat ngai loh, mihring rilru a lut ngai lo, Pathianin a hmangaihtute tan a buatsaih apiangte chu tihziak ang zawk khan. Keini erawh chu chung chu Pathianin Thlarauvin min hriattir ta a ni. Thlarau chuan engkim a chhui chhuak si thin a ni. Pathian thuril pawh, mihring thute chu mihring rilru, a chhunga awm vek lo chuan mihring zingah tu in nge hria ang? Chutiang bawkin Pathian thute chu Pathian Thlarau vek lo chuan tuman an hre lo. Chutichuan, a thlawna Pathianin thil min pek te chu kan hriat theihna turin keini zawngin khawvel thlarau ni lovin Thlarau, Pathian hnena mi chu kan hmu zawk a ni. Mihring finna zirtir thu a sawi lovin Thlarau zirtir thu a sawi zawkin Thlarau lam thu te chu Thlarau lam mite hnena hrilhfiahin chung thil min pek thu te pawh chu kan sawi thin. Khawvel mi chuan Pathian Thlarau lam thil te chu a lawm thin lo. A ni ngaih chuan at thlak a ni si a. Thlarau a Thlarau a hriat fiah a nih avangin a hre thei lo reng reng bawk a ni. Thlarau mi erawh chuan thil engkim a hre fiah thin a, a ni lah chu tuman an hre fiah si lo. Tu in nge Lalpa rilru hre tawh a, amah chu zirtir thei ang? Keini erawh chuan Krista rilru kan pu a ni. Bungthumna. Pathian bawihte Tin, unaute u, thlarau mite hnena sawi angin in hnenah thu ka sawi thei lo va, tisa mite hnena sawi angin ka sawi zawk kha, Krista a nausente hnena sawi ang maiin, chaw ni lovin hnutein ka chawm che u kha, chaw in la ei theih loh avang khan a ni, tunah pawh in la ei thei lo ta In la ei thei ta lo fo a ni. Tisa mi in la nih fo avangin, in zingah in itsikna leh inhnialna a awm thin avang hian tisa mi la niin mihring angin in la awm a ni lovem ni? Mi pakhatin, Pawla pawl ka ni, midangin, Kei zawng Apolova pawl ka ni, in tih chhung zawng mihring in la ni lovem ni? Apolova chu enge a nih le? Pawla pawh chu enge a nih? Rawngbawltu, nangmahni rintirtu che u chauh an ni asin. Chu pawh chu Lalpana pek ang ve ve chauh zelin a ni. Keiin ka phun a, Apollo-van tuiin a chawm a, nimahsela, Pathianin a thantir a ni. Chutichuan, a thantirtu Pathian chauh lo chu, a phuntu chu engmah a ni lo va, tuia chawmtu pawh chu engmah a ni hek lo. Tin, a phuntu leh tuia chawmtu chu pumkhat an ni. Nimahsela, anmahni thawhrim ang zelin mahni lawmman an hmu ve ve ang. Keini zawng Pathian hnathawh puite kan ni si a. Nangni hi Pathian thlawhhma chu in ni a, Pathian in sak chu in ni bawk a. Pathian khawngaihna mi pek ang zelin in sa hotu ber fing tak angin keiin lungphum ka rem a, Midangin a chungah in an sa a, nimahsela, mitin a chunga an sak zia turah fimkhur theuh rawh se. Lungphum rem tawh sa lo chu lungphum dang tuman an rem thei tawh si lo va. Chu lungphum chu Isua Krista chu a ni. Tin, lungphum chungah chuan tu pawhin rangka chakin emaw, tangka ruain emaw, lungman tamin emaw, thingin emaw, Hnimin emaw, buhpawlin emaw in sa sela, mitin hnathawh chu a lang tawh ang. Ni chuan a tilang dawn si a, meia a inlar dawn avangin mei ngei chuan mitin hnathawh chu eng ang nge a nih a fiah tawh ang. Tu hnathawh pawh a chunga a sak chu a awm reng chuan chu mi chuan lawmman a hmu ang. Tu hnathawh pawh a kan chuan chu mi chuan a chan ang. Amah tak erawh chu chhandamin a awm ang, amah erawh chu meia kal tlang ang maiin. Pathian in in nih leh Pathian thlarau nangmahnia a awm reng tih in hre lovem ni? Tu pawhin Pathian in chu a ti khaw loh chuan chu mi chu Pathianin a ti khaw lo vang. Pathian in chu a thianghlim si a, Chu in chu nangmahni in ni e. Tuman mahni intih der suh se. In zingah tu pawh he khawvelah hian finga a inngaih chuan a lo fin theihna turin mi a ah lo chang rawh se. He khawvel finna hi Pathian ngaih chuan atna a ni si a. Ani chuan mifingte chu anmahni fin ver vekna in a awk thin tih ziak a ni si a. Lalpa chuan mifingte ngaihtuahna te chu an a thlawn a ni tih a hria tih ziak a ni leh bawk a. Chuvangin, tuman mihringte chhuang suh se, engkim hi in ta a ni vek si a, Paula emaw, Apollo-va emaw, Kifa emaw, khawvel emaw, nunna emaw, thihna emaw, thil awmsa emaw, thil lo la awm tur emaw, a zavaiin in ta vek a ni. Nangni pawh Krista ta in ni a, Krista pawh chu Pathian ta a ni. Bunglina, Tirhkohte rawngbawlna. Keini ho hi Krista rawngbawltu ah leh Pathian thuruk enkawltu ah mi in min ngai rawh se. Hetah hian enkawltu chu mi rinawm nih a ngai bawk a ni. Nimahsela, nangnin mi fiahna leh mihring ngaihtuahna in mi fiahna chu ka tan thil te tak te a ni. Mahni pawh ka infiah ngai hek lo. Engmah indemna ka hre si lo va. Nimahsela, chu chuan thiam mi chantir chuang lo. Mi fiahtu chu Lalpa a ni zawk. Chutichuan, a hun hma hian engmah fiah suh u, Lalpa lo kal hma loh zawng. Ani chuan thima thil thuhruk te chu engah a rawn la chhuak ang a, thinlung a tum te pawh a ti lang bawk ang. Chu mi hunah chuan, mitinin Pathian lakah chuan mahni chan tawkah fak an hlawh theuh tawh ang. Tin, unaute u, thuziak te chu inkhum lohna turin, keimahniah hian inzir theih nan, chung thute chu inthatna turin kei leh Apollo-van kan inbel a ni. In zingah tuman pakhat chhuangin pakhat in uan khum loh nan, nang tu in nge ti lem chuang che? I tih dawn loh chu enge i neih ni? I dawn a nih si chuan enga ti nge dawn ni lo anga i uanpui ni? Tuna pangin in tlei ta a, tuna pangin in hausa ta a, kan tel lovin ro in rel ta a nih hi le. A ni, rorel tak rorel tak tak ula chu ka duh a ni. Keini pawhin nangmahni nena ro kan rel theih nan, Pathianin keini tirhkoh te hi thi tura ruat sa angin a hnuhnung berah min tar chhuakah ka ngai a ni. Khawvel te leh van tirhkoh te leh mihring te mit hmuh a ennawm a siamin kan awm hi. Keini zawng Krista avangin mi a kan ni a, nangni erawh chu Krista ah chuan mi fing in ni zawk e. Keini zawng kan chak lo va, nangni erawh chu in chak e. Nangni zawng mi chawimawiin in awm a, keini erawh chu mi hmuhsitin kan awm zawk a ni. Tun thleng pawh hian kan rilṭamin kan tui hal a, silhfen kan khawp lo va, mi kutthlak hnawihna kan ni a, awmna bulbal kan nei lo va, mahni kuta thawkin kan rim hle a, mi in min havin mal kan sawm mi in min havin mal kan sawm sak thin a. Mi in min tih duh dahin kan tuar hram hram thin a, mi in min hekin kan thlem thin a, tun thleng pawh hian khawvel hnawm hnawk thil zawng zawng bawlhhlawh ang in mi in min siam a ni. In zahna turin heng thu hi ka ziak lo va, ka fa duh tak teh anga zilh tur che u in ka ziak zawk a ni. Krista ah chuan zirtirtu singkhat nei mah ula, pa zawng tam tak in nei si lo a ni. Keiin Krista Isua ah chuan chanchin tha in ka hring che u a nih kha. Chutichuan, mi zir turin ka ngen a che u. Chu mi avang chuan Timothea, Lalpa a ka fa duh tak leh rinawm chu, in hnenah ka rawn tir a ni. Ani chuan Krista a ka awm dan, ram tina kohhran ho pawl tina ka zirtir thin ang hi a hriattir leh ang che u. Tin, kei in hnena lo kal tawh lo tur ang maiin thenkhatin uang a ni. Nimahsela, Lalpan rem a tih chuan rei lo te chinah in hnenah ka lo kal ang. Chutichuan, mi uangte thu chu ni lovin an thil tih theihna chu ka hre zawk tawh ang. Pathian ram chu thuah a awm lo va, thil tih theihnaah a awm zawk a ni. Enge in duh zawk? Vuak fung nen nge in hnenah ka lo kal ang a, hmangaihna leh thuhnuai rawlhna rilru pu in. Tihian, Korinth thawnkhat bung khat atanga bungli kan lo chhiar zo leh ta a, kan thu chhiar te Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.